ตุนจุมาชวนกุมสังในสมปรุกมูเวียนตีชัวตักตักเบชนันจันโซลีกันนินกันง่ายทะหูดาวนั่นนี่ทนกับเต้นโซลีจงคอนโทรลเซ็นเตอร์จังอินสิกนั่นแหละทนชัวกะฉันจูทนอินจินปนิเต้นนานทงมุมัลเทโลวังนี่โคไปละเจ็บชวนนิวยอร์กปนาอันทลายชวนอันทอกเนียมลุตุกันอีเตเสียทนามีปุยจงเตปนโลมังอังนัสต่อไม่โซลีชวนโคไปละเนี่ยนะชวนมังไอทัวร์ละบิลดิ้งชวนสุจิตบุรุมไม่ทนปกเกตระอัลงัลฟักะโซลิจูทลบลบเพียงรันชังฮาร์จุยะมังไม่ยาลูนี่นิวส่วน US Airways Flight 1549จูเฮดสันลุยะหิมตะกาจุ่มทัวร์ปวงะปัสสันจากจะสมัยปังอาจูอันดำชัวฟักะมีเดียจะจวนทิลมักมิรกลนี้นำปวงเฮียละนี่มาเซโซลิริลรูจูทิลเทงชวนนั่นละมุลจุยเรื่องทว่าโซลิเลเจ็บจูNSTB board meeting an ko wa NSTB chu thil then dan ve lo chui chiang tu ten ni thona tuya tlak lu dan ron sei chan chuan soli chuan ti pal thil thuwa tuya tum an ni lowa atum reng wanga tum an ni thu ron sei ngai la zona lian ta kom theita chu soli kha ang wanga lora di airport a kir lowa hat son luya an tholu tak ti chu ni soli chuan airport an kirle lo chan chu an thlo san tok lo wang ani ti na soya engtin nge chut ti an zo chuan a chut lova voi sang tam tak thlona lo khal chho to experience atanga hre thei thu soi NSTB te chuan engine velam chola nung thei tal lom tin soya soli chuan engine pani chuan na thok thei to lo ti ve thlat thung kara chuan soli le jeb chuan mi tam tak ngai dan nang ni lova NSTB ten mi thalo anga chu an tum dan vel chuan soi do na car driver pon lo foxi ve bok soli chuan pui lorry le phanu patni te ne na in om lai chu bokola anin bulvela pasal chanchin ngai vena reporter telom verang chuan ril roti boy le car chu san chia chuan reporter tam tak chuan lo por kha loi loya engtin nge thil thei po an ngai lo chu thlen thir thei bik ti ten lo zota anu pui phone le lori chuan thil thengte wang chuan risel na ngai to thu soya soli chu mi ngai ven lo chona salu to ka wang le NSTB investigation wang chuan ril ru ti ha le soli chuan jeb chu an ril ru ti thoven nan len chho puya abasoma jeb chuan tu ka press interview an nei tur thu ril soli chuan kum samli patni lai thlona khal to nuwa second zani pre chung leka adik lo na Thailand phe tan tum chu alom lo hlea jeb chuan computer simulation an in nuwa soli thutlung na chu dika an nun pa ngai taka an man le ngal tur thu soya nem matumani atu ga chan soli chu category chuan interview pe a hero anga mi tan ngai na chu engtin nge a ti na zota soli chuan ti tur ti ve mai thu soi interview zo nu chuan tuk vera adak choka mangchiang to chuan ron zem le a thona powder lai jo mu le a soli le jeb chuan NSTB chu an mu le a thona engine chu ala nung renga simulator te sang an ti nuwa thona chu airport a kir le thei thu an thil soli ve thung chuan engine chu anung to lo hotia jeb chuan lo thlop ji ve bok engineer te chu an tang thlata proof nan dil chuan engine chu chefek to tuya pil to thuan sei NSTB te chuan soli chu mi puita ti thlabarin US Airways ti ming chia an pu hlau thunga anwa chan soli chuan hotel atangin an puya call le a lorry chuan an chung ko sumdin mun sein na thole watangai thur thila am pahni chuan an ril ru ha dun le soli chuan ma chu alo diklo zo kanga NSTB rin dan chu dik zo kang ti arin thule a lo thon thu soya thilpoi takom theita chu pension num lovin thon theya anha thobe tang thin chuan num zia nei don lo ni chu chuan lori chu ati hlau thong bok NSTB atanga information an don chu anupui rila anupui chan ang wang nge tu yan trumpui te zot thil then trum January ni sompanga sang ni pakwa lo kirle lokila ni dang ang thobin dan panga yang chuan check te an nei phela soli le jeb te chu an thlok chok ta mi dei lo te nuwa chuan sagatam tak chu thlona lampan chuan an thlok
tona engine te chu an ron so pop popa solid chuan reading chu check nga la engine chu thok thalo ani te mangal passenger te chu an lau thong tan leya control center te nen po anin be pop reng runway chu trum thei tura bo sai turin thei to pan lo chua ma se khoilai runway ma chu a thleng thei don lovina thria tuya trum chu tum ta ni solid chuan mi puita chu eng po ma chon thei tura im bo sai tur chuan a hrila flight attendant chuan an vai chuan an lu kun hniama rul fim tak pu turin a hrila solid chuan control center lama chuan tuya an trum tur thu a hrila thlona chu radar atang chuan a bo ta ngala solid te chuan Hudson li chuan pan ngala tun huna lo kir le toila solid chuan an pui a khol zo chuan Times Square chuan exerte lakwala jet level omna chu tlan pela van boru ka khuvut vut chunga jet a khallai te chu ngai to chuaka jet chu him takina trumpuya a thopui te chuan a skill thatak chuan lo fak veliam liama a tlan pel ta kha jet khal ngei chu ni solid chu bara luta bar nei tu chuan lo hria zu a mingam phua chu tuine lo pea ba chunga mi te chuan pasal thang mai nan lo choi moya thil teng tv an lo chho chuan in na thil chen hun lai khang kir le lo kang thona tum don chuan passenger te chu thil cheber po tong thei tur chuan an in ruam man lama then khat chuan an hmangai te thon tur message an sia ka a then an tong taya a then in an thil dun hnung ber an ziak boka tu ma in liamam lo chuan thona chu tu ya chuan a tuma thona chuan tu ron lut ngal pur maya solid chuan passenger te chu thona chuasan vat tur chuan a hrila puite chuan life jacket ha in an chuaka khowat taka chuan trampuin an lo nga ka longta chuan ron hmuin trampui turin an ron kal nga la mi puite chu an ron thiar lut nga zung zunga helicopter chu tuya mi pui chan chok tur chuan an lo tok tel ve bok thona len chua vek nu chuan solid chuan an hnung pera ron chuaka passenger zong zong chu him takin an chuak veka solid chuan an pui chu a that thu over hila an pui chuan thil thlengeng ma chu lo lo thave lo an pui te hne na chuan tv chu lo an turin a hrila solid chuan passenger te chu an kim le kim lo chiar vek turin a tia officer chuan ril ru hadam takhaw ma ang kuta da turin a hrila hospital a hruaya a supervisor ni chuan mi za samnga panga chu an dam vek tur an thril ve nga la an nuwa hotel an hruaya staff pakhat chuan a lo kwa mak ati hle hun pa nga ya kan let le tonga tv news a chuan chan chuak tura kal longte helicopter te chu an kal huna fu thu an lo puanga soliril ru chuan thil pakhat ron lutin NSTB member Larry chu wakola thil pakhat di sak turin awangena a testimony a sai main khol chu mihring pilot manga test turin angena a chan chu computer le mihringa an test chuan a result danglam thei arin thu asoya a result in an chuan na chawsan nga tur thu ril bok Larry chuan a lorem te ve bok hearing nei ma chuan lorry chuan a pasal solid chu mitit la chungin a wakola solid chu mi za somnga pangadam chok jinga mi ani dan vel chu ngai to a hlau thong ani anin biak zo chuan solid chu inte pachangin hearing nei tur chuan a lu zuya a thut fel nu chuan Charles chuan hearing chu atang zui ngala soli angin test chu thil then laya thlona thlo san dan chin khom dan le speed ngayang chia test nei antuma anen chinna chuan pilot te chuan sawa in engine a sunnu chuan runway an pan ngala him takin an trumte airport dang panin an thlok le him takin an trum le Charles chuan soli te chu enge len chuan tum te zota soli chuan an thu tak deuh thei to ngem tin zota soli chuan thile damin kara anum to pilot te chuan thil then laya pressure sang lutuk an ma chonang kha an ma chon velo thu soya tu man an engine kha a chedon ani ti an thrilok lova solid chuan pilot te chu airport lampan ngal turin a thrila an thlo san le san lote thil thleng ngai to ngai lovin atia uncle mai wang zan ngam practice te zota
pilot kha airport a tum dik ma khan voice om pasare practice ma sapotani Charles chuan a thutlung na siam nan second somthum panga pe garem tia han thlachin le chuan a tum dik thei talo ani tuna chuan engine a thil thleng thei ti an thathiam ta cockpit a record chu an ngai thlau za chuan Soli le Jeff chuan angai dan an soya thilro pui tak tin mi za somnga panga nun an chan him ani hearing an tan le nu chuan Elizabeth chuan engine veilam an mu chhuat thu soin Soli soyang chuan alo chheveka engine lan nung anga an ngai dan kha ron thlak dang lama recording atang chuan Jeff le Soli ta chuan an ti tur dik tak an ti ani ti alo lang mi thiam te ngai dan an lak nu in Elizabeth chuan Soli tel lo chuan thil chhebera thlen thei thu a soya Soli chuan Jeff le staff dang te po him taka an rum thei chan an ni thu soin amma ni chan chuak tu team te po an poimo te soi mi za somnga panga nun chan nan min som ni pali chi an mangani